160 na kan kalang. Zot turin Lawngtlai West Bialtu member zawm tak Pu Si Ngunlian chunga lo sawm ang. Pu Speaker, Sport and Youth Services Department changtu Minister ka zawhna star number 166 na chu hei hi a ni. Lawngtlai Residential Sport School hnathawh kha engchen nge thawh a nih tawh? Pahnihna, engtikah nge zawh a nih theih ang? Pathumna, tunge contractor hming leh address kimchang? Palina, physical achievement and financial achievement min hrilh thei em tih ka zawh belhna, ka zawhna a ni e. Sports and Youth Services Department changtu Minister Pu Lalhminglo Hmar lo sawm ang. Pu Speaker, Lawngtlai West bialtu Pu Singu nen chunga zawhna chhana chu hetiang hi a ni e. Ena Residential School Lawngtlai hnathawh mek hi 185 zawh tawh a ni. Bina zawh hun tura ruahman chu September ni riat 2024 a ni. Sina hnathawktu contractor chu DJ Consultancy Services Mission Veng Aizawl leh Decor India GS Road Guwahati te an ni. Physical achievement chu 85% an zo tawh a. Financial achievement chu cheng nuai 2,206.9 a ni. Zawhbelhna zawt turin a zawhna neitu Pu Sui Ingawn Lian chunga lo sawm ang. Pu Speaker, ka zawhbelhna chu hemi tan hian hei hi PMJVK scheme hnuaia thawh a ni a, second installment hmuh a ni tawh em tih pakhatna a ni a. Pahnihna, hna hi thawh zawh hunah hian engtia enkawl tur nge ni ang? Tunah hian building lian pui pui in sa a, a phul lem tak phei chuan la phah lo va. A building te hi tunge luah ta ang? Ministry hmasa khan hei hi ka bial chhung a ni a, ke pawn ka ngai pawimawh khawp mai a. Minister, Sport Minister kal ta khan company ho luah chak tak tak an tam mai a ti a, kha te kha sorkar thar hian a hre ve em tih ka zawh belhna ni sela. Tin, sikul enkawl tur hian hna recruit enge manpower lak tumna a awm em? PMJBK hi one time grant vawikhat chauh a hnathawhna tur chauh a viltu tur leh a hnathawktu tur te lakna tur sum awm lo kha a ni a. Hei hi Sport Department atangin kha a zawh hun tur kha September 2024 ah a ni a. A building phei chu pali sak a ni a, pakhat phei chu hawn a ni tawh a, pathum a la hawng lo va. Khang te kha lo zo ta se tunge enkawltu tur awm ang tih kha a ni a. Enkawltu tur lak tumna a awm em tih kha kan zawh belhna ni sela. Tin pakhat Pu Speaker, Chawnhu Field, Mizoram Sport, State Sport Council hnuaiah thawhtir an ni em? Thawhtir ni ta se a thawhna pawisa hi hna an zo tawh a, pek theih a ni tawh ang em? Engtikah nge pek theih a ni ang tih kha ka zawh belhna a ni e. Le, zawhna, zawh belhna zawt turin South Tuipui bialtu member zawm tak Pu JJ Lalpekhlua lo sawm ang. Pu Speaker, Sport and Youth Services Department a changtu Minister ka zawh belhna chu mahniah khan football ground size kha sawi lan a ni a. Kan ram chhungah hianin artificial turf phah ni si, tunah hian a size a nih dan tur a tling lo, engzat nge awm tih kha ka zawh belh duhna, ka zawh belhna pakhatna a ni a. A pahnihna chuan thingtlang kilkhawr thleng pa cots kan nei hi a hun viau tawhin ka hria a, Pu Speaker i remtihna in sawi zau lawk kan duh a, kan pate hun laiah kha chuanin Mizoram hmun hrang hrangah. Sport Department hnuaia coach kan neih te hian coaching pe in football a ni maw, volleyball a ni maw eng kawngah pawh an kal kual thin a. Kha kha hlawkna nasa tak thingtlang naupang ten kan tawrh kan chan phah thin a. A bikin kei hi inkhel mi ka nia, football khel thin ka ni a. Coaching hi mumal tak khi kum 17 ka nia hmu ka ni a. Inkhelin kan han chhuak Aizawl ah ka lo phei a, Hnahthial khua atangin helaiah coach hnuaia khel ho te nena kan han inkhel ho a, kan tanah khan thil kha hau tak bik em em a ni. Chumi piah lama India team ah kan lut thlan the 19 India team ah kan lut chho a, chutah chuan India rama football academy tha Tata Football Academy te, IFF Football Academy a naupang zir ho nen khan kan han in el leh a ni a. Helai thingtlang naupang kum 17 hnua coaching mumal dawng leh khulai kum 7 kum 8 a nia naupang coaching hmuh ho nen khan in el kha chu kan tana thil harsa leh hau tak em em a ni a. Hemi kawngah hian changtu Minister pawh kan zawh duh chu Sport Department a kan coach te hi thingtlang kilkhawrah te session ho ina request an siam a, hetiang coaching pe tur te hianin a them. Tin, tuna Sport Department ah hian an indaih tawk lo ten ka lo hria a, heng te hi dah belh tumna te awm em tih kha ka zawh duhna a ni, ka zawh belhna a ni e, ka lawm e. Zawh belhna zawt turin Aizawl West 1 bialtu member zawm tak Pu TBC Lalven chhung i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Sport and Youth Services Department changtu Minister hnena ka zawh belhna chu Sorkar kalta khan sports ah infrastructure tam tham tak din niin sum sen pawh a tam tham hle mai a. Tun sorkarah hian kan sports a hi a infrastructure lam hawi zawng bawkin nge kan kal dawn a, capacity building tuna zawhna awm sa ang deuh khan sorkar thar hian engtianga hmalaka kalpui nge a tum tih hi ka zawh belhna a ni e, ka lawm e. Leh thei ang anga chhang turin Pu Minister changtu Pu Lalhminglo hmar lo sawm ang u. Pu Speaker, zawhna kha a tha hnem ang reng a, nichina Pu Singun Lianchunga Lawngtlai West bialtu zawhna kha Sawlai Lawngtlai Residential Sports School chungchang kha a ni a. Hei tunge luah ta ang, tunge enkawl ang, enkawltu tur lak tum a ni em tih te kha tin a luah chak tam tak an awm a, an tih te kha a awm a. Pawh ni se a chhan thiam a har a, tun dinhmuna kan chhan thei dana chu infrastructure tha tak tak din a ni a, kan sorkar hmasa te, kan sports minister hmasa te chungah pawh lawm thu ka sawi a. Chutih rual chuan heng te hi a enkawl zui hna hi hau tak dawn a. Tichuan a harsat dawn avangin kan chief minister hi ka rawn tawh a, engtin nge kan ti ang? Residential Sports School te hi heti zat hi din a ni a, engtin nge kan luah ang tih zelah hian vai ramah te leh hmun dangah a luah tu tur awm ta se biak phalna min pe thei em ka ti a. Lo be vat rawh a nih loh chuan nakinah sorkar tan phurrit a chang let palh ang tih hlauhawm a, chuvang chuan lo dawr la te min ti a. A thuphunga biak chu pahnih pathum kan nei tawh a, tin tunah hian presentation rawn pek duh te pawh an awm a, chu mi atan chuan nimin tlai khan file ah te pawh kan han ziak nghe nghe a, amaherawh chu an rawn en ang a, a hmun te hi tlemin an kilkhawr deuh a, Mizoramah pawh an luah duh angem hriat a la ni chiah lo a, chutih rual chuan rilru a awm. Ka thawhpui te Sports Department, Sports Council ami te pawh ka lo sawipui tawh chu Mizorama private sikul lian te hianin an luah duh nge maw tih te a lut a chu Mizo naupang te tho an ni dawn a, chuvang chuan an ni te hianin enkawl ta se tha mai angem tih te var balin kan sawi tawh a, Mizoram State Sports Council thutkhawmna te pawh kan lo sawi ang a, engtin nge kan kalpui zel dawn tih hi chu Bengsika ngaihtuah chu a ngai a ni. Tunge enkawl ang tih pawh hi sorkar ang chuan thutlukna siam a la ni lo a, enkawltu tur lak tumna a awm em tih pawh hi chhan a har khawp mai a, tunah chuanin kan la chhang thei rih lo a, kan enkawl tum danah pawh hianin thungum kan la nei thei lo a, a rawn la hlawk duh. min enkawl sak thei a hnam dang investor lian te chu hmuilang chuan duhthusam a ni a, a chhan chu a chhunga sports school a an enkawl tura kha Mizo naupang te tho a nih dawn avangin thil tha tak a ni ang. Chuti rual chuan chutiang mi chu kan hmu ngei angem tih kha engmah kan sawi chiang thei lo a. Engpawh ni se infrastructure tha tak din a ni a, tangkai taka hman hi chu duhthusam a ni. Sorkar sum erawh chu i a bei tham tih kan hria a, kan department chanah te chuvang chuan pawn lam te nena tangkai zawka hman dan tur hi ngaihtuah zui mek a ni a, Chief Minister pawhin phalna verbalin min pe tawh nghe nghe a ni. Pu Speaker, Chawnhu chungchang hi Chawnhu chungchangah hianin Mizoram State Sports Council-in i kutthlakna kan nei lo a, agreement kha a awm lo a ni. Tichuan, verbalin sawipui an awm tawh em kan hre lo a, ziakin sorkarah thil tih engmah a awm si lo a, chuvang chuan i tih theih dan tura hi sawi thiam a har a. Aw, nichinah khanin PMJVK ah khanin second installment an dawng tawh em tih kha chu an la dawng lo a ni. Chawnhu ah khan han kir leh ta ila, chawnhu bikah hianin Pu Speaker, sorkar nena thuthlung engmah a awm lo, ziak a dah engmah a awm lo a, chuvang chuan hnathawktute an lo awm tawh a nih pawhin ziak a awm si lo a, hna an thawk a nih chuan a Pu sum leh Speaker, pai. Khawngaihin point of clarification khalai kha khatiang a nih chuan chawnhu khuah khan Minister kalta khan YLA te a thawh tir a, chu chu Sport Department a AE pawh phone in kei pawhin ka bia a, an thawh tir a pawisa kha an pe ta lo a, YLA huaitute an mang a ang khawp mai a, an thawhna khawl an hmanna te khan an dil an dil mai a, chuvang chuan kha kha Sport Department anga engmah hriatpui a nih si loh chuan a va mang an thlak dawn ve, an thawh tawhna khan kan Sport Minister in An thawh tawhna te enin engtin emaw tihsak dan kawng min dap sak thei ang em le ti kha kan lo belh teh ang lawkin a. Pu Speaker, hetiang hi buaithlak khawp mai a, a ziak a awm lo. Sorkar dan anga thuthlung inremna awm bawk si lo a, hna an lo thawh hianin engtinge kan kalpui zel dawn tih hi tun dinhmunah chuan ka sawi thei rih lo a. YLA te nih chuan an zahawm khawp mai a, tute nge thawk a hi official a hriatna chiah kan nei lo a. Engpawh ni se, an lo thawh tawh chu a zahawm hle mai. Tunah erawh chuan he house ah hian kan kalpui zui dan tur hi ka la sawi thei lo a ni. Engpawh ni se, min lo hrethiam se, chu chu sorkar kan nih angin sorkar dan anga kal lo chuan thil a buai thlak thin a, assurance ka pe thei rih lo a. Lawngtlai West bialtu khan khawngaih min lo hrethiam se. Pu Speaker, zawhna kha awm nual mai a, football ground size chungchang a tling lo engzat nge awm tih kha mahni khan kan han sawi thuak thuak a, chiang vak lo khan a tling lo ti lam hi a tling leh tling lo sawi laia hi thil harsa ve deuh mai awm a chu. A tling lo han tih dawn chuan football ground size ah hianin pawm theih a awm a chu chu Meter 45 sawmkua a nia, chu chu zim hle a ni. Pakhaw field kan tih pawh kha tiat lo a ni. 45 sawmkua chu minimum a nia, mahni khan ka sawi tawh a. Tah chuanin FIFA preferred size a awm a, chu chu 105 68 a ni a, chu chu FIFA ina a duh dan a ni. Amaherawhchu chu international standard a pawm theih chin a te ber kha a awm ve, chu chu meter 100, meter 64 a ni ta a ni. Tichuan, tunah hianin kan en thuak thuak a, tilaia ka neih ah hianin umm State Sports Council lam chu kan ni chiah lo a, Pu Speaker, Smart City Project lam hi ni mah mah a, hengah hianin a tling lo hi nei nual a, Eden thar hi meter 90 45 in an lo siam a, a pawisa hi crore riat point pariat a nia, a thahnem hle mai a pawisa hi. Chuan hei hi tih zo thei dan a awm em tiin UDNPA Minister te pawh kan rawn tawh a, chite hi a hmunah ka zu en a, meter 152 a ni a, hei hi a tih zauh thei dan awm tawh ngang lo a ni. A vangah hi chuan chite lui a thleng dawn a, a dung erawh hi chu zau thei a, hei pawh hi crore riat point pakua a nia, a sum hi thahnem thin khawp mai. Tui vamitah hian meter 90 45 a nia. Hei hi a zim thei ang ber a siam a ni a, kan zu kal a tichuan a tih zauh thei dan a awm em kan ti a, hei zau thei ang ber a ti turin hei rawtna te kan zu siam a, hei hlimen hi kan la en hman lo a, Meter 95 bawk a ni a, Pu Speaker. A a pawisa zat hi crore ruk point pariat pakhat a ni a. Ka hriat suah loh chuanin Keifanga artificial turf an phah khianin i crore nga point pathum pariat bawr vel a niin ka hria. Chu chuanin Mizorama standard size field artificial turf tho hi phah thei a ni a, meter 165 a ni a. Chuan i Lengpuia mi khu meter 158 FIFA duh ang thlap kha a ni a, khu khu crore nga phah zawh thei a ni. Chuti laia a te lutuk ho atana Smart City hianin a chhe velah thil dang an bel tel dawn pawh a ni mai thei a. Amaherawhchu sports pawisa ni chiah lo mahse sports atana siam ni si a ground tling lo a hi chu a sports zu hmangaihna atang atang chuanin a uiawm ka ti a. Football background chhe te kan nei ve avangin a tawngkam mawi lo hret te pawh kan che ve deuh a, kan en dik tum chuan TT board phel in pe ngai em ni? Badminton court tling lo in siam ngai em ni? Ngatinge football ground a nih tak avanga a te lutuk in siam ni aw, pawisa hi hmuh let leh thei a nih mai si lo a tih zauh hram dan i zawng ang u. National level competition pawh thleng thei lo a crore riat vel sen hi chu a lutuk deuh a ni. National level ina an pawm theih tur tal hian i siam rem ang u tih te kha kan au hla a ni a. Thawktute nen tha takin kan sawi a, contractor te pawh an za awm a, amaherawhchu kan han sawi kan han sawi chuanin an pawm thei deuh ti tih a, tichuan a zauh theih ang ang chuan kan zauh dawn a ni hlawm a ni. Tichuan Pu Speaker, umm Thingtlang kilkhawra coaching pek chungchang Pu JJ Lalpekhlua zawhna kha South Tuipui bialtu ruahmanna tharah chuan April ni khat atang hian tan theih kan tum a. Tichuan tunah hianin kalpui mek a ni bawk a, chu chu ruahmanna kan han nei chho dawn a ni. Chutah chuan coach te hi a tangkai thei ang bera hman kan duh a, an pual bikin meeting kan nei tawh a, Mizoram State Sports Council hnuaia mite leh Sports and Youth Services Department a coach te nen hian meeting kan nei a, an sawi dan tak phei chuan a dik em ka hre lo a, ka bula mawi an sawi ni mai thei. Minister hoin coach bikin a hetianga meeting hi kan la nei ngai lo an ti a, sports kan luhchilh hian a tawpah medal dawng thei tura kan fate kan naute kan chher chhuah ngai chuvang chuanin nangni ho hi in pawimawh kan ti a, i office a thu turin ni lova field worker a hmuna kal turin ni. Tuna in tih lai hi tha em em, hei ai nasa zawka hmalak hi kan tum te kan ti a, tichuan infuih tharna kan nei a. Nichina a rawn zawh ang khan thingtlang kilkhawra an thlen hi kan duh em em a, dil thei an ni. Amaherawhchu coach kan indaih lo a, a bikin an dil tlangpui hi football coach hi an ni duh khawp mai a, thingtlang lamah hian volleyball te pawh dil an awm ve bawk a, heng te hi an indaih lo a, amaherawhchu an dil a, chutih lai kan coach te hmun danga kan engage a nih loh an awl a nih chuan kan kal tir zel ang, chu chu an hna pawh a ni a, anmahni bulah pawh kan sawi tawh a. Aizawla office luah lum turin ni lo a, practical a hnathawktu turin ni tiin infuihna te pawh kan nei a ni. Chuvang chuan thingtlang naupang te tan pawha coaching tha an dawn theihna turin hma lak kan tum zel a ni. Pu Speaker, coach dah belh tumna a awm em tih hi chu tunah rih chuan a awm lo a, sorkar sum leh pai dinhmun thlir chungin kan lo ngaihtuah chhunzawm anga tunah erawh chuan kan la dah belh thei rih lo a ni. Pu TBC Lalven chunga Aizawl West chuan bialtu zawhna sports infrastructure chungchang hi sum nei chuan a tha a, kan ti zel ang a, sorkar hausa tak te ni ila han tih belh zel a chak awm a. Amaherawhchu state sorkarin a sum tum ve tur ang chiah hi chuanin kan hotupain a insum hret ang a ti a, Year of Consolidation kan puang a, chuvang chuan Hmun dang atanga kan pawisa tum ngai lo a, kan ti thei a nih chuan infrastructure tha chu kan mamawh kan ti zel anga kan duh a. Amaherawh chu thupui berah erawh chuan kan nei lo deuh dawn a, kan insum rih hret dawn a ni. A awmsa hman tangkai tum hian theihtawp kan lo chhuang e, ka lawm e. Ka lawm awm e.